Thlir tute kum thar chibai leh theuh ule kum thar fatu tur umm thalai ten sa an rawn chan a zing karah kum thar kum sanghnih sawmhnih leh paruk kum thar lawmna ruai tur a ni dawn a tlang nuam Presbyterian kohhran fatu tur te kan ni a nuam dawn khawp mai hei thalai zing karah. An rawn fatu thin a umm heng hi fatu te tan zangkhai thlak a ni zangkhai min zangkhai phah hle a ni umm hei chawtani lampang buaipui tute pawh an tul hle a nula ar a si te pite tei te an buai hle a ni. Helai hi kan sawi tawh ang khan Christmas lama kan sawi tawh ang khan umm biakin tha lai kan mistiri te awmna a nia chuan tunah chuan pawn lamah an chhuak a then inti awl thawng deuh te nilum an lo ai bawk a. Le rawn hawi ro le. Dawngah awm si lo a dawng ai kan awng e. Ni hnung puakin Pu Henry a nen. Document tur a haw an kuat. E ti lamah an lo buai bawk a hei hetiang mahni zawn zawnah an buai tlang em em mai a ni. Kan thalai lam an zam ah te an khuh kharh kharh mai. Henry hi a tuipui vel em ni lo tem leh tawh a ni ang hian no nen lo inchhawp leh ran tawh a nia heti lamah hian umm a ni nawk nawk hlawm a hei hi a sa hi khi sung mai a umm youtube lampang kha min lo ngaidam hram se a thi tih vel hi. Kan camera te umm a fiah tawk lo mai thei a min lo hrethiam mawlh a hei heti lam hi kan inseng hawi velna hmun a nia inhrilhfaina hmun tui khawihna hmun kha a nia remchang khawp mai hetiang rawng par a ni. A ziak tu lam pawn thlai a sauh sauh mai a a ret kat Aizawl a ti mi zawk dawn tlatin ka hria kan kawm zui nghal dawn ang mawni aw hei te hi kawm zui a cho tlat mawle kan hruaitu te an nia hei put inpui a secretary secretary a nia pu Ramsanga nen eng nge an sawi ni. Sarzoram-a tunah chuan tute chu eina tur kan buatsaih tawh a hei sabel pawh chhung hluah hluah tawh hlauh a ni kan hotute upa te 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 kan pastor te. Kuvial hmangaih mawi te chuan a ema te an lai an lo thu khawm a eng nge an sawi ni hei ang thu em ni hepui hi hepui hi. Enge kha kha an hawng la aw e tui aw chaw chhunna tur tui bai. Aw hei kan department lam ve thung thunga dawnga ania umm ani hi tihian aima takin mi a uap a chuan a hmun thu ah hian tangkai em em mai a ni ni hi umm arsa dal tih vel kha kan ni he lamah hian hei tlangval Henry a te an lo thu leh a umm nan nan. A nula bulah hian an hnah a inchhawp rup rup mai a an hnah hi duh hmel riau mai sakhuin min ur ham ham mai a e khai a kum 20 26 malsawm rim a nam rum rum mai tlai biakin hnuaiah khian hmun khatah an han chei a kum dang te chuan primary school kawtah nen hei kum a vala pawh light rawk primary school kawtah nen a sirah nen tikhan hmun hran hranah kan han in siam vel thin a buaithlak deuh hlek a ti laiah kan inhmu phak tih ti phak a kan awm nuam ang reng khawp mai. Alu bawngsa. Aw Pu Hmuna leh Pu Jima te an nia tih hei an hming te sawi ve thin lo an hei an an bei tui dawn teh mai nia bai ni lo hei a bei a bei a ni dawn a ni bei leh bai te kha lang a a bei nan bei tui dawn hle a ni heti lampang hi sipai in langar an tih ang deuh hlek kha an nia he lampang hi aw. Kan chawchhum te an ni PK te an ni an thiam hmel khawp loh hei pu chang te pawh thlir vawng vawng hian an hotu pa kuma enga pawh tarmit siai sap hian a thlir alawm e thiampui pa ber pu thuama pawh hei a thu der mai a tunah rih chuan e khaihnuam dawn ruih ruih lutuk hi bawk. Heti lamah hei pu Puia te pu MK te em ni pu Rinte hovin nilum an lo ai a Larki lamah kan kal ve thung ang heng changkha tauh tur a tei te hetah te te hi zikpui tih te he khawi khawi khawi. Rintea Rintea hi hmeichhe lamah awm daih nih hi ruai tui hnai tak an nei thei dawn e. Vat chiang lo ve vat chiang lo ve. Aw heti lamah ni lum ai umm bt te an lo awm a hei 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 khai ngaithla tu ngaithla tu ngaithla tu pu jima te bawk a hun lah hi eh tu tak biak maw nuthlawi nge aniang nula bik ang tih pawh ka ring thiam tawh bik lo a nih hi hi e khai en thuak phei chuan vur ram ang reuh deuh an bang thlun hi umm an rawn chhuk thla a pu bk te. Tichuan hei kan biakin hi kan sawi tawh ang khan biakin salai kan ni a Christmas dawnah khan hei kan lut ve chauh a kan inkhawm thin a kan inkhawm ve chho tan dawn a inkhawm ho hlei thei thin lo a Sunday school ah te helai kawng chho hi Jeff viewing gallery panna kawng kha a ni a tichuanin. Ni kum lam te phei chuan tun ang hunah khan tlang chei en khan helai kan biakin hmunah hian motor park teuh thin kha a ni a kumin chuanin hei tihian in biakin kan han sa chho a a inkhawm chho luih luih tur a ngai ila biakin tha tak kan nei chho duh chho dawn a ang khawp mai hei. Pathian hruaina zarah hei tun thlengin loan la loin biakin kan la sa chho thei zel a enge kan an chho zel dawn a hriat loh a Pathian hruaina leh awmpuina zarah biakin tha tak neih theih kan inbeisei a tha tak han tih ah khan biakin dang te nen lo compare vak kher lo ula chapo thil a ni lo a keimahni lawi ve na tur inkhawm tur kan tana tha tur tawk kan sawi na a ni e chutiang a mi. Dang chung tlak zawng atang kan ni lem lo a ni aw. Tah khian ka inkhawm a helai kawng chho hi umm lun ve thei nek a nia hei pu Zoliana hauzel a nia tunah chuanin. Umm fatu chaw eina tur te ruahman chho ve leh ta a tuk thuan ei ve thei tawh dawn a ni pu duhsanga te an vei thau thau mai a la zuai zuai la zuai zuai umm. Sakhu. zam rum rum mai bawk a sahu in min ur vel a umm inchung lamah kan chho ang. Inchungah hian lengkhawm kohhran lengkhawm an awm mek a. Chuan hei hi kan toilet a nia mipa inthiarna hmun a ni a chuan ti lang ve zuai zuai a nih chu hei lampang hi hmeichhe lam a ni ve leh thung a chuan hei biakin bathlar a ni a. Heee ti laiah hian a then an lo thu chawl bawk a umm kan biakin hmun hma te tikhan min lo thlir pui ve zel a ni mai in lo en khan maw biakin hi a bang hi la tih tak tak lo nia rangva te an khawr pum ve mai mai kha a ni rih a chuan hetah hian corridor kan phei ang a umm kan kohhran engine pui chi tak tak te ho hi hetah lengkhawm ho chu an thawm chu thiat vek tawh chu an ri laih laih a tiang vel hi kan nia biakin chhak kha a ni a hei helai chhak pawh ila ahh la zau phei ang reng hlek a ni helai kan tui dehna hmun kha a ni a tichuanin Aizawl khawpui luhna hi fuh chiah lo thing zarin min hliah then deuh hlek a a fuh nep deuh a ni hei hi helai inchung hring lo lang hi kan sawi tawh ang khan video hmasa lama kan sawi tawh ang khanin pastor quarters kha a nia tichuan henglai vel hi tikhuan khu fatuna hmun kha a ni a helai khu bawlhhlawh leh tuichhia paih luhna hmun kha a ni leh mai ta a ni. Chu kan lut phei leng a lut phei zel a inkhawmna lamah kan dak lut ve ang. Awle kan chhuak ang a inchung lamah kan chho ve ang aw hei pu PK te pu PK a chair a rawn pu chho a hei patling mahni inah eng nge niang heta family ho kha kohhran ruai theihna tur atan lawp hlawm mai a heng te hi tlawmna nun a ni ringtu nun atana pawimawh em em vek a ni awm e tlawmna nun hi tichuan hei inchung hi ruai theihna turin tihian bungrua an lo inchhek lawk ta a tihian thalai ten nakinah an seng hawi fel vel anga ruai hreh theih turin an buatsaih dawn a ni awle tun tum atan chuan kum thar tlang nuam ruai fatute chet velna atan chuan kan duh tawk rih phawt anga thlir tute zawng zawng chungah kan lawm em em a ni.